Ola thir tu te in sava in chbele vek ule when hi nikhat December sani somni panga ania sairang lampang rail station jasual anom tat maya chu ni somthum thlasong pakha sani somni panga nimin sunday ni ania Guwahati rela chuang tur namdang vai pakhat tripura lammi nia hriat ania rel ache to nuwa rela alon tur chasualin rel le platform in kara atla ani ti chuan rel hi ala tlan chakman lo awang hian ti din le man ania vaipa hi sairang damdoi ina hruai ni in hliamna atur lo nia hriat ania munpui lama enchian tura river ani tuna hian en hei rela chuak dawng che dar riat le mi the ne mi hringa chi la taso atlami mi chil man lo che chil man lo a ani a ana dam pang nei ha là đầm ho chim man lâu vai đi và này và này là mày hor mày à hospital ạ thằng quý ngay em là so cái so ăn mực ta No, thấy được. Này không sao Oleh kutilai rail station ku nia engamo lap pe fel chia lo te kati ang medical thil lampang te pon yang chu ala nualang ti kharin theya la pe fel deuh chia si lo amaro chu kutianga rail station din ang chi te po kha anin ka hria ang pon ni sala nge tam tak pon ngatinge hitiang lo deuh ta khianin azona ang chi te pon ang lo thei lo mi ti tok te khan awangin chu kan han soya ang pon ni sala kutilaya khuanin rail station a khuanin chasual te hi an zeu tat maya thi na hial te po an toka katiang khania chu kan film kurangai abikin ni vai ti teang hi an lau lo thin rio maya mizowa ta chon chasual hin lo ni in ala hriata amaro chu vai hin ni deuh zela chu film khole zualna kan fan po angai hle in ka hria tin tun trum bi ka po hianin alon tur rail tlan lai ania rail tlan lai hei rail kher ni lo motor tlan lai te po ani veka tlan lai chuk lo tur tlan lai lon lo tur ti te thlengin nge dana te po an lo siam to thrina abikin rail phei chu a lo em maya vai ho hi nia inkema hian in thil hi anin ti konfi in ti hlau lo thrina hei mela te po ni thawa an film kholo ma thrina film kholo zar hi ti khan an zo le fo thrina ni tun tuma po hianin atlan line alone ani mela chu chasualin atnoya in parluta amaro chu rail hi atlan chaklai phei chu ni selang chuan teng hianin nge anuna achan don der ti na niya amaro chu awanei khop maya
atana athina tura khuan ruwa te po alam ni lo te po ani ma na teng hianin naru tuk lo nia report thudon ania po ni sala i ani po film khole zual nan pon aman pha ngei tura ngai taila ti chuanin comment lama te po mi zo bakin teng hinan buai pui le mi zo tlomoi na hi chu mi vai ta hianin an thati amang si lawa tia comment te po kha an oma ni a travel me ya kan ti tur ania kan mishing puite atu po ni ta sela an lo just wala voice song an lo omani chuanin anin min tilo ma sela pathian mi tiktak te tan chuan kan ti tur ania in chunga tha te chau chunga tha thian englo man ngein huang ti te po kha omani chutiang chu mi sual te po an ti ve thina sin ti kha om tat me ya chuwang chuan ring tu kan ti na hianin tam tak chu kan da zo to thina kan chunga tha te chau chunga that na ril ru nge pu mi zo te kan tam to em me ya ma se hi pathian thu in ami zir tir dan ani lem lo wa pathian thu hi kan lap man lai to thin ma mai mo ti te ril ru lo mani lawin ti piang thar to pathian thu lo sei ve chen angai lo tiang chi te po hi kan tam thin khop me ya pathian thu hi kan ngei tuana hen ahman lai ang deuh reuh atun lai lo deuh rewa hriat na ang chi te po hi hei za pui deuh na deuh na thin lung te po hi kan pu to em ni chu ti ngei dan te po alo piang ani chuwang chuan pathian thu hi ahman lai lawa atun lai em renga kan future tur thlengin pathian thu hi kan ta na poimo em reng zok ti te kha lo hrata ila ngai in ngai dam chungchang te po tam tak chuanin pathian thu bakin aron englo leng chu ngai dam ro atiang chi te po kha nui za deuh tak hianin comment lama te hianin nge hei deuh so ang reng deuh reu nan hianin kan mang fo thina hei te thalo khop maya juda te khanin an dan pel rak khop khanin petera khanin intifel tak khanin voice sariam ni ka ngai damang ti na zotani I so khanang tin nge chan kan ti chuan voice sari mun som sari ka ti che ati ani khatila khanin ngai dam an til kher changa engai dam turani ati reng reng lawa chuwangin asoyam zia chuan kan thin lungin kan chunga thil ti sual tu te kha kan ngai dam zel turani ti a seina khani tani chu I so soi hi apman lai reng reng lawa atun lai rengani ti hi kan hriat angaya amaro chu kan tun lai anga chuanin pathian thu ngai dam te khain lo sei le ange tiang zonga hei nui so deuh taka in el senan te kan mang fo thina hei chu thalo khop mai pathian thu hi kan future tur thleng poing kan tan hina poim em rengani ti hi kan ngai tu angaya vanram kai tum kan ni si chuanin pathian thu hi kan pho le kan ngun na ma hian kan mang turani pathian tu hi kan tan khon war nia kan konga tan engani ti hi kan hria tanga poi mo hle mai ti kha to pa kan han bel le zuai ani chu ole thlir tu zong zong te zawai chunga long thu ka soya lalpan malsom vek chaw ro se